Bahzar thlir tu te chibai ule tuntrum chu infiamna lammi han soi ve don teang kan hriat theu angin English Premier League chu Zaninah tun season atana match top ber tur an khel dona match nung beran khel don to lain champion tur ala hriat lo tlat maya champion lai Manchester City chu Arsenal aya point ni asangin hruai tu ni ma se Zaninah hian an chak zo lova Arsenal an chak chuan an champion lo ve theih tlat ani season tinan ti thin angin in khel nung ber hi hun inanga khel vek ani thina England atlai lamdar li keini tan Zaninah riat le chan ve hian Premier League club somni te chu arualin anin khel vek don ani champion lai le hruai tu City hian Etihad Stadium a London club West Ham man mi khwal dona an chak chuan an champion anga azonin voili an champion na aniang hein khela hian West Ham hi an chakemo chak loemo league table an din hun adang lam pha don lova pakwana an ni dona pariat na ni mek Manchester United chu point nga lai an phak lo avangin an le pel thei to lova somna ni mek Bournemouth aya point li an san zo avangin Bournemouth point an le pel thei chuang lova City laka hian moi takan khel chuan tok mai mel khop mai Chutih lai chuan West Ham hian ni kum ni pui lai khan Arsenal nena an player thiam bertia soi thei Declan Rice chu makta duai za in an hrala Rice hi English champion ni se an tia wangin City hi ne nge yan tumani chuan thudang ania ani lem lo chuan West Ham hian City laka point thum mu kher an tum lo mai theya draw ram te chuan tum mai theya an draw ni point Rice a khelna Arsenal hian chak nge nge an mamo thung Arsenal hian Emirates Stadium a Everton an mi khwal dona Arsenal hian champion an du chuan chak nge nge an mamo a Chutih lain Everton hian chak nge nge an mamo big lo khop mai Premier League in an hnuai enziak lut club 10 kum thum chunga sum man hlo za tur bithlia na dan profitability and sustainability rules PSR an ti mayan bo chiat awanga point paisak an ni hnuah pawh Everton hi relegation zone atangin point som pali lain anomna asang to a an chaklawa Brentford an chak chuan som parukna an tlatha thei ti chau danglam thei ani a poyan ti te chiam lo mai theya ma se Premier League in season to pa table an omna zira club tinin an don tur poisan sema an dong tlem deuh don ti na ni thunga chuero chu Everton tan hian a i tom tham hle thungang champion le champion lo chungchang a chuan Pep Guardiola en Col City hian thil dangwak an ngai tu ngai lova boisam hne hrim hrimin an champion thei ma se West Ham hian draw emo an hne lo emo ni chuan a boi thlak ve theya Arsenal hian point ni an phak lo City le pela champion tur chuan chak nge nge an mamo a abak chu City le West Ham in khel result in a hrilang heti la hian City hian West Ham hi draw ta se Arsenal chak se Arsenal hi goal difference a an that zo ka wangin an champion thei thunga City hi season thum chung a zona champion to an nia Arsenal hi kum som ni chung champion to lo an ni thung City hian English Football League Cup an choi to a FA Cup final an la khel le don boka England a choi thei cup pathum choi turin an din muna thahle a heti la hian English Premier League chanchina eng club ma azon in season lian la champion ngai lova City hian he record hlutak siam theina hun tha bo pel hi an tum lawang Chutih lai chuan season top ni thlenga pani na club te hi season top a champion zo kan la ni ngai bik lova Arsenal point record thar siam an hmabak ve thowa chubaka chuan kum som ni z champion to lowan ne wangin champion an chak thang huam mekani kumsang ni som pakhat som pani season khan in khel nu ber thlengin champion tour ala chiang lova City chu table chung bera omin Queen's Park Rangers ne an in khela ale lama tebula pani na azona season ni champion line ni bok Manchester United chuan Sunderland an khela an ne a United an chak to nu hian City le QPR te chuan hun pek bel la khelin an la in draw a United hi champion thei an ni to ma se hun pek bel po azo don to a Sergio Aguero chuan goal khungin borok so sang turu rap thlak lutuk tak nuaya City chu avoi khatnan Premier League an champion ani kha champion le champion lo chung chang chu heti hian du to kila hruai tu City pani na ni mek Arsenal pathumna season khar tur chiang to Liverpool le palina tur chiang to Aston Villa te hian season thara Champions League an khel don ti achiang to a
Chutih hi FA Cup an champion chuan FA Cup champion team tana Europa League khelna chance an nei chu Premier League paruk na kuta hlan anianga pasari na in Europa Conference League an khel thungang heti lai hian pariat na ni mek Manchester United chu FA Cup an champion hlau chuan pasari na point Conference League an khel phalo thung don ani tuna hian Tottenham chu pangana omin season thara championship lama khel tura tlawh chiang to Sheffield United an khel dona an tlawm lo chuan pangana an ni theia an tlawm hlo ani poin parukna Chelsea an chaklo chuan pangana an ni thawang Chutih lai chuan Spurs hi an chaklova Chelsea an chakero chuan an point a in zata Chelsea hian goal difference an nei that zawk avangin an le pel thungang heti lai hian Chelsea hian Bournemouth an hne lova an hnuaia om Newcastle an chak bok chuan Chelsea hi pasari na tlawh theih an ni a Manchester United point Brighton laka an chakani chuan Chelsea nen an point a in zat theia ma se United hi an goal difference a chiat em awangin an din hmuna danglam thui tak tak theilem lo pasari na Newcastle hian Brentford an khel dona an chak chuan boina tur om lova an chak lova pariat na Manchester United an chak chuan pariat na an tlawh thei thung heti la hian Manchester United hian Brentford hi hne ma se pasari na ai sang an ni theina chance tlem hlea paruk na ni tur chuan goal som paruk vel an khunga an chhuah mi lo angaya thil thleng thei ni in nalang lo Zaninah hian season thara championship club ni le tur pakhat chin fel ani don boka Luton Town din hmuna thalo hlea ma se Nottingham Forest po an lahim big lo Luton Town hian Fulham an khel dona an chaklo chuan an relegate anga soitur dang om lova an chaka Nottingham Forest in relegate chiang to Burnley an hne lo hlau ero chuan Luton Town hi an him thei mai theia ma se an chakani point chak hrang tok lova goal som pani an khung anga ya thil thleng thei lo ni lo ma se a thlenarin om te chiam lova Luton Town hi division niam lama tlawh tura ngai thei an ni ome Arsenal manager Mikel Arteta chuan champion na chance nei chuan thil tum berani ti soin champion turin an chance chhejok ma se beiseina nei lian hle ti asoya hetiang din huna din hi kan du chu ni a cholnia kan mi te ma champion beiseina nena kan in lan tur hi a phur oma kan mithla in khelbana champion trophy kan choi lai tur te lang chuai chuai ani chu thil thleng thei ani a football ani a kan hun ton meka hian hlim takin kan om turani ati soitongin Arsenal hi sangni pathum sangni pali season kha Premier League an champion hun berani a arei to hle Arsenal manager ni mek Arteta hian sangni som paruk thleng khan Arsenal ta na khela chumi nu Manchester City a coach na te thok le ni Arteta hian City kuta trophy a om ti a hria chuti chung chuan kan ti tur kan tianga West Ham in kan tan na min tho sak kan be sei thungang atia Arsenal manager ni in FA Cup le Community Shield pahni a choi to a Arsenal player ni line FA Cup a voi ni a champion to boka player ni chunga champion theilo na Premier League a manager ni in champion na chance anei meka Premier League a Arsenal champion puichu football a trophy la hluberani don ti asoya player kani line ka choi theilova Arsenal manager kani tiratang khan Premier League champion hi ka du thu sam le ka tum ramani hemiti lo ding tur hian tuna hian hun thra kan nei mekani ati bok Manchester City manager Pep Guardiola chuan an champion ani chuan an phuang nge in City chuan za an kai hle tur nia hriat thu asoya he thu soina chan ber chu City hi Premier League ho tu de chuan thu boi za som panga je chiam sakin an chui mek wang ani a mitam tak chuan sum an nga wangin hrem an tuar ve lo nia soin City hian an sum nga awangin thil dik tok lo an tia chu wangin England a ro an real mai maya dik takin ti se hetiang hi an ni lawang ti chu social media lama soihnem ania ma se Guardiola chuan kan champion ani chuan football khowela hian za kan phu hle don ani ati ani City hian champion ani chuan a zona voi li an champion na ni baka Premier League a voi riat an champion na ni don ani kumsang ni som ni pani khan tun season ang che hian season kharna in khel thlengin City hi table chung bera an oma pani na Liverpool aya point khata sangin season kharna in khela Aston Villa laka sinni an phurum hasa a
ma se hun to pa chakzo ka tangin an champion zui ta thowa chutiang chu Zaninah hian thlenti ran tum le don ani Guardiola chuan hemi tuma thil thleng hi a hrenga tun tuma hi chuan gol thum khung masak kan duwa ma se chu thil om dan ani kherlo mai thei game har sa tak ani erin oma ma se chumi tur chuan kan in ringa kan in buat saya nidanga kan in khel thin ang bokin kan khelanga kan mi puita po in minute khatna tangin min au phur le ngal don ani atibok soitongin Zaninah le chan ve hian Premier League club zongin hun inanga an match nu hnung beran khel dona hei hi England chuan tlai lam dar li ani hun inang vekan khelna chan hi kan thra thiam tlang pui ome eng team ma in diklo taka an khel lo nana ti ani bera in khel masa anom chuan an in khel hnuai in khel le turten an result thesa in an khel theia thilom dana zerin in khel nu nung jok team te chuan fair lo takin thil lan ti pal theia chumi ven nan chuan hun inang veka season top in khel hi khel tir thin an ni sangkha zakwa somriat pani world cup a khan group stage in khel nu nung bera West Germany le Austria te chuan an khela amani in Algeria chuan Chile an hnea Germany le Austria in khela hian a chaklo zok chu an tla anga Algeria hi knockout round lut tur an nia masen in draw chuan Algeria hi tla in Germany le Austria hi knockout round lut tur an ni thunga soisel hlo takin Germany le Austria hian an khela atopan pani hian knockout stage an luta Algeria an tatani hetiang hi thil thleng thei ni mai lovin thil thleng to ania chu wangin England an ti danang hian World Cup po group stage game nung ber chu arualin hun inanga an khel ta ziani Premier League season top game nung ber cholni zana an khel ji an chan chu England hian in rin ni tlaya TV in khel ti chu phallo hun an nei wangani a England hian the blackout law an ti article 48 an ti bok dan an neya hedan noi hian United Kingdom rama in rin ni chanhuda ni le minute somli panga tanga tlailam dar nga le minute som panga inkar chung hian TV a football match live ati chua khapani a in khel chu khap ani lova TV a live ati chua an khapani hedan hi kumsang zakwa somruk cho tang dai to khan an lo mang tran to a Chutih hun lai Burnley chairman Bob Lord chuan in rin ni chanhulama TV a live a in khel ti chuani wang hian league niam jok lama in khel chu a huna en tu an tlem pha ti in rin ni chanhulama TV a football in khel live ati chua khamna dan hi siamani ta a hero manna wang hian England division niam lam club te sum mu po aziom pha nia soyani article 48 hi English Football Association thunai na huam chunga chau manani a in rin ni tlaya in khelom ma se England chuan TV a live in an en theilawa keini England pon lama mi te chuan live in kan en thei thawani kumzabi somni pakhatna kan chuan kai to hnu a po he dan hi man alani ta zela soisel tu omma se tuna dan man lai hi alo bera kumsang ni somni pakwa thleng chu an lamang don ni in alanga hemi wang hian season top in khel bik hi arwala khel veka ngaya wang le England po TV a live ati chua thei hun nge ya khel atula wangin chomni tlai dar lia khel ani ta thin ani Zaninah Premier League in khel en nom vek ule